Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Parinchhana Pathlawi Story Chapter 4 na kan ngaihthlak a lo hun leh ta. He story ngaihnawm tak mai ziaktu hi Havali Adam a ni. Inhnuai ka thlen thlak rual chuan zawhna min lo zawt nghal mawlh mawlh hlawm a. Min ngaihtuah hlawm lutuk chu nuam lo zawk. Simon-a chu nuin a hau mawlh mawlh a, kum sawm pawl a tling lova, ka khawngaih reuh khawp mai. A ti dak a, chaw ei hma zawng chu ninhlei zawngin a awm leh tawh miah lo bawk. Zanriah kan ei lai te chuan nel awm tak hian min be siam siam hlawm a, Parinchhana nau pasawma chen chuan an tawng duh em em a. Parinchhana erawh tuman a tawng luam kan beisei lem lo, a tawng mang lo reng bawk. Bawngsa te, vawksa te arsa te chawhmeh tan min hlui a, chawhmeh tam lutuk chu ei ber tur kan hre lo zawk. Parinchhana pa Pu Zawnga pawh chuan chaw ei hnem rual kan nih thu te a sawi a, ei hnem leh hnem loh lamah kan inthlahrun an hlauh vang niin ka hria. Hminga ber chu chawn khawrh tawk tawk a, phat rual loin thingtlang mi kan ni tih an hre tlang vek a. A taksa lian lem lo mahse Parinchhana leh Pasawma ai pawn a ei hnem daih zawk. Zanriah chu kan ei kham a, kan eina vel sengfel pui kan tum lah chuan a ngai te bawkin chet an phal lo leh a. Mahse hming a tih loh kan che lui ta tho a, an thusawi ang zel a awm ringawt zawng a mawi lo tawh zawk a ni. An awmpui nu chen chuan kan awl vek a, draw inen thleng kan sil dun a, rengte in dawhkan tifaiin sil tur a lo dah phei zel a. Parinchhana chhungte pawn tih ngaihna min hre vak bik lo. Zan inkhawm kan duh vangin haw nghal kan tum a, Parinchhana'n min thla tum thu sawi sup a. Kan haw dawn te chuan an vaiin an lo chhuak a. Kan tlan liam hma zawng an ding thap mai. Engtin emaw ni tak, a tha lam emaw, a chhe lam pawh ni se min sawi zui ngei ka ring. Parinchhana chuan kan inkawt thleng min thlah a, lo lut tawh lo chuan a tlan let leh nghal a. Lawmthu te sawiin a tlan liam hma thlah ve teh mai la pakhat mah chhan letna kan dawng lo. Ka dawn pawh ka beisei buai duh lo hrim hrim. Zan inkhawm kan bang a, tih tur kan nei lo tlang hlawm bawk a, kan mu hma khawp mai. Mutna ah chuan kan hun tawn mek te ka ngaihtuah rauh rauh a, thawm chu reh thiap bawk a, ngaihtuahna a kal ding duh khawp mai. Ka chal tawk zauhin Parinchhana ka ngaihtuah chhuak a, kan chunga tha lutuk hi chhan ka hre chak ngawt mai. A bikin ka chungah hian a tha zual. Tlaiah lah khan amah hlau lo tur leh ngaina tura min duh thu te kha sawi ringawt a, kha pawh kha chhan dik tak ka hre chak. A tukah chuan Dariat leh chan ve vel a lo lang hlawl a, hna ka thaw phal der lo zui. Rengtei leh Hminga ten school an kal tawh a, Doro-i hna lamah kal tawh bawk a, ka thawhna dawr neitupa in hna ka thaw phal miau lo avang chuan chawlh mai a that zawk ka ring a, hnial pawh ka hnial buai ta lo law law. Bathroom ah ka lut zuai a, ka chhuah leh chuan a lo awm tawh lo va, ngaihthat lohna em em pawh ka nei lo. Mahse kan awm dun chhung khan kan tawng hnem lo dun khawp mai. In chu tihfel ka tum tak na a, a ngai hran lo. A fai em em zawk. Tlaiah chuan ka naute pahnin lo haw a, ina ka awm hlawl chu mak an ti viau a. Ka nui tawp ringawt mai. Ina ka awm an ring lo hle aniang. Pui hi ka rin ang a ni miah lo. Thingtlang mi ve si, sum a lo duh viau a nih dawn hi. Tih a tawng melh melh hmeichhe aw chu ka hre chiang khawp mai. An bul hnaiah ka awm lo emaw an ti ni ngei ang. Kei chu tir atang tawh khan ka nel lo hrim hrim a, ka biak awm in la hre miah lo ang. Mahse sar hian a vil hneh ka ti mai. Ka thiannu pakhat phei chuan a naute nen lama chawm vek a ti nghe nghe sin. Titu chu Ramte i ni thung a, kei erawh ka che tawh lo hrim hrim. Sawi tawh chu a lo phei thut ang e. Hriata aw ka hre zawm zat a. Ka zun hlan ringawt pawn min lo rel hman chu nia, ka chawlh lai te khan min lo sawi nasa thei ngawt ang. A ho e duh leh hriang hmiang, a nihna lawm kan sawi, huat chi pawh va ni suh, ti hmawk hmawk tu chu Julie ni tih ka hai lo. Ka thawmhnaw chul marin ka insiam tha a, Thawk ka la vang vang a, rilru pangngai deuh angin ka awm a, an hmel ka hmuh chuan min lo nuih sang hlawm a, lemchang thiam tak an ni. Pui lo ka lawk teh a, i hman tho a, eitur min va lei lawk la, kan rilṭam hlawm tawh teh mai nia. Julie chuan a lo ti nghal a, ka ṭhutna pawh ka la thleng hman lo hial ang. Customer an lo lut thut ange, pakhat khan va lei zawk mai ula, tiin ka lo chhang let a. Ka tawngkam chhuakah chuan huat tur a awm miah lo. Mahse min huat hmel hlawm hle thung. Keini zingah chuan a junior ber i ni a, va kal lawk rawh. Rei thang chuang nang. Chu lova i kal bo chhung lek te chuan dawrtu kan nei chuang lo ang. Kan nei ta ni leh kan awl hneh dawn che emai. Tipah chuan pawisa chu min pe a. Eitur lei tumin ka chhuak ve mai bawk. Dawr pakhatah chuan ka lut a, ni danga kan ei thin chu pack turin ka order a, an siam zawh chuan ka let leh nghal a, ka mawng chang hran lo. Parinchhana ber hi ka zah thin, a lo kal lai a awm lo a nuam si lo va, a khawngaihna kan dawn vanga thawk ve mai mai leh hlawh nei ve chauh ka ni a, tha tawp khawk a awm ka tum thin. Mahse hmana sawi kha dik, ka thawhpui te chuan fel miah lo tak tak. Thingtlang mi ka nih vangin min hmusit tih ka hria. Mi a ka ni bik lo. Ual au takin an ti lang lo mai chauh zawk a. Chu pawh parin chhan an zah vang a ni pakhat. Thla khat chuang ka thawk tawh a, thla hnihna ka thawk tan leh mek a. A hmei a pahin ka thawhpui te mizia tlangpui chu ka hrechiang thawkhat ve hle tawh. Kan thawhna dawr chhung ka luh chuan eitur chu an lo la sap sap a. A khawm chuan an ei bik a. Kei erawh ka seat ah ka ei thung. Seat hi hran theuhin kan nei a, dawhkan hran theuh kan nei bawk a, dawhkan leh a vel chei hnum kawngah chuan min tluk lo ve chiang a ni. Tlai dar hnih leh chanve velah Parinchhana lo thleng a, phai lama mi biak neuh neuh tur a nei a, City car bazar ngawr ngawr hi eizawn na ni lovin ka hria. Mahse enge tih thin erawh ka hre chuang lo. Ka thawhpui te chuan sar an ti vek a, mak tak maiin sar tih a ka koh tul a ti lo leh mauh mai a. Ka thawhpui te pawn mak an ti khawp mai. Kei tak pawn sar tih a koh ka thiam chiah lo. Koh than dan nghet ka neih tawh vang a nih ka ring. Tlai dar li ah chuan kan bang a. Parinchhana chuan min thlah leh thlap a, ka inthlahrung thin zawk. Thlah ka ngaih kher loh thu chu kar khatah vawi khat tal ka sawi ang tih theih khawpin ka sawi zing a. Mi pawh chang let chuang lem hlei lo hian min thlah haw ziah tho a. Ka thusawi engah mah ngai lo a ni ber. Bus in ka haw ve thei reng a. Ka thawhpui te phei chuan min ei loh phah zual. Mahse Parinchhana hnenah engmah ka hrilh duh lo. Min zawt lo hrim hrim a, min zawt a nih chuan sawi te pawh ka la sawi ve mahna. Chu bakah tuar zo thlak ka ti a, an duh duhin min sawi chhia pawh ni se, min rel pawh ni se, ka tan hlawkna a awm lo va, an tan hlawkna a awm lo bawk a, kan thla khat hlawh a inang vek tho tho. Hun leh ni te chu khawmuang lovin a liam zel a. Ka naute pahnih pawh kum tira school sawn mah ni se, zirna lam an tha sawt em em a. Khawpui school nge nge chu a lo tha deuh a nia nge. Thingtlang school lam ka hmuh sitna ni lo se. Khawpui hi chu khawpui a ni a, a boruak a tha zawk mah a. Zirtirtute thleng chuan an tha nge nge bawk. Tin, Aizawla kan awmna pawh thla li lai a ni ve tawh a. An vun nen lam chuan a eng sawt sawt a, khawpui boruak an ngei a ni ber. Parinchhana chu kar khatah zan hnih te, zan thum te lo leng thin a, leng tih lemah min veng ka ti mai. Ka naute pahnih zirlai thleng chuan a ngaihven a, Doro i nen pawn inbe ve ta zauh zauh. Oi ka ti palh lutuk. Tiin Julie chu ka bula rawn thu hniam vat a. Ka kut en a tum chuan ka la sawn thuai thung a. Ka kut tin nat dan chu pui tak a ni. Buaipui ka ngai lo. Ka lo ti hmarh a. Ka thinrimna chu ka thup peih tawh bik lo. Ka kut chu rap lui tih chiang takin ka hria. Ka bulah thu tawh lo se ka ti ngawih ngawih. Ka lungawi lo e te chu i ti ve khang lang a, ka buaipui tawp lo ang che. Ka rah luih pawh ni hlei lo, a nat vak ka ring lo. A rawn ti zui nghal a. Julie chu ka laka tha lo ve thlawt alawm. Min rap lui tih lah ka hre chiang ropui si. Enteh Julie, engatinge min hmuhsit em em mai le? I pawi ka sawi ami? Pakhat tal sawi la, insiam that ka ngaih chuan ka insiam tha hreh reng reng lo. Thinrim aw ka tel hauh lo chuan ka ti ta thlawt a, ka en kar bawk. Ka hmuhsit awm che ka hre lo. Ngaihsam hmel fe a tih chuan, Min hmusit ngei alawm, thingtlang mi ka nih vang tiraw? Thingtlang mi nihna hi hmuhsit chi ni lo asin, thingtlang awm lo se khawpui a awm thei reng reng lo, ka ti ve ta fak fak a. Nem taka tawng reng tum mai la ka thei tawh lo. Junior zawk si, mi lah chu i chhang ang zuah zuah a, i ngawi lo anih chuan i tan a pawi palh ang, a tih chuan ka thin a khei fak mai. A ni ang em em a mahni mihring puite hmusit thiam hi ka la hre lo. Rapthlak leh lutuk mai. Ka ngawih theih ka ring lo. Ka ti chiah chu ka sama rawn kek nghal buan buan a, ka sual let ve nghal a. Kei aiin upa zawk mahse hlauhna pakhat mah ka nei tawh lo. A sam chu ka kek bawrh bawrh a, min hneh lo khawp mai. Duh tawk nghal rawh u. Parinchhana aw ngei ka hre ta. Kan la inthlah lawk lo avang chuan kan thawhpui ten min lo thelh thuai thuai a. An ni pawh hi lem chang mai an ni. Parinchhana lo kal hma te khan min thelh an tum lo a nih kha le. Ka dawr chhungah in insual ngam a maw? A thinrim thawkhat bawk a niang. A aw chu hlauhawm tak a ni. Ka kimki chawih thei. Julie, thil thlen dan sawi rawh. A ti thum khauh leh hmuk a. Chutah Julie chuan min en pur chung hian a kut ka rap palh a, ngaihdam ka dil a, ka inrin hmain mi rawn kek nghal vak vak ringawt a, ka tan chuan sual let loh ngaihna a awm lo. A ti zuah zuah a, a van daw thei mai mai tak. Vawi khat mah insual tawh suh, inhnaih takin in thu tawh lo bawk ang. A rawn tih chuan Parinchhana chu ka en tlawk tlawk a, insawifiahna hun pakhat mah min pe ve miah lo chu ka hrethiam lo. Min ti hrilh hai hle bawk. A kal liam chiah tihah ka thu hnawk a, ka ta chhuak hran lo. Mahse ka rilru na em em thung. Vui ka tum viau a, vui thei ka ni lo tih ka hre chhuak a. Insawifiahna hun min pe ve lo mahse ka haw ringawt thiang lo. Ka hlawh neihna tura min puitu ni a. Kan awmna tur min zawn hmuh sak a, ka naute pahnih school kalna tura buaipui vek bawk a. Ka laka chet danin ka lung ti awi zan lo mahse langsar taka lungawi loh khum zawng thil dik a ni lo a ni. A nihna takah chuan ka dik zawk a, kut thlak hmasatu pawh ka ni lo a, mahse kut thawh hmasatu zawkah min ngai ngei ang. A pawi lo ve, vanduaina te chu tu pawn kan tawk thin alawm. Parinchhana zawng ka thinrim khum phak a ni lo. Tlai dang ang bawk chuan min hruai haw leh a, vawi khat mah kan inbe lo va, a lam pawh ka hawi lo hrim hrim. An khum bawrh bawrh ka chak, ka ngam der si lo. Zanriah kan ei lai te chuan ka awm chu nuam lo ru hle a, ka rilru ber a nat miau chuan tih ngaihna a awm lo. Ka thiannu leh ka unau te erawh hlim takin an titi siam siam a, kei chu ka nui lui vel mai mai chauh a ni. Zan lah chu la rei dawn em em leh nghal. Dariat pawh la ri lo a. Mut zal mai mai chhuan lamin room ah ka lut daih a. Phone chu khawih ka tum tak ngial a. Khawih tur ka hre hlawl lo. Ka rilru ah tlaia thil thleng kha a awm reng a. Ngaihtuah zui ka tum loh teh reng nen ka ngaihtuahna a awm tlat si. Thingpui in a va chak awm ve. Titu chu tunge nih ka hai hauh lo. A lo luh lai chen chuan a thawm ka hre vek a, mahse room ah ka mu laklawh bawk nen ka tho peih ta lo law law. U, Parinchhana lo kal a nia, i thingpui lum bak a in ngai lo tih hriat ve vek kha aw, thingpui a inchak thu sawi leh nghal. Rengte-i chuan min sawi pah hian a ti a. Kei rawh resign ka la inkhuh hlun thung. Lo tho teh, kan lakah lungawi lo palh ange, a chi loh viau ang. A tih leh chuan rizai hlimin ka tho tharh a. Room atang chuan ka chhuak a. Tumah en lo chuan gas lam ka pan ding nghal a. Thingpui tur chu ka chuang nghal bawk. Ka mit sirin min en reng tih ka hria. Min chik hmel viau bawk a. A thingpui tur siam sak zung zunga mut leh daih chu ka tum a, a pawina awmin ka hre lo. Thingpui a so ta maw tiah ka siam zui nghal a, ka siam zawh hnuah ka va chhawp a, chutah pawh chuan ka la en chuang lo. Room ah ka lut tlang nghal daih a, zan dangah pawh hminga te leh rengtei deuh ngawr ngawr nen thil an sawi dun thin tho a, ka inthlahrung buai duh lo ta law law. An tawngthawm ka hre pha reng a, mutthilh vang vang tum si kha. Ka muhil leh thei chuang bik ta lo a. Ka mit ka sing nghet em em ringawt a. An titi ka ngaithla kar a. Mahse Parinchhana tawng awm reng ka hre tawh miah lo. Ka va haw nge? Tih thu chu sawi leh hmasak ber a ni a. Hminga leh rengte in pawn thleng an thlah a. Kei erawh a ngai ngai chuan ka la mu harh kur thung. A tukah chuan pangngai deuhin hna chu ka kal ve leh mai a. Julie nen pawh kan inmelh no lo tun hle bawk. Ka bulah chuan a thu lo ta ngei a. Hriata zawk a thu a. Mahse ni pawh hi nel vak chi ni lo. Dar sawm velah Parinchhana lo kal a. Min en dawn chiah tihah ka hawi sawn daih a. A lakah chuan lungawi lohna neih loh ka tum ngial a, ka thei thlawt lo. Dawt muhlumin Julie in min puh kha a ni a, insawifiahna hun pawh min pe ve lo a. A ruk tak chuan mize tha lo min ti ngawt ang. Dik tak chuan a lakah ka lungawi lo ve thlawt a, tunge dik lo taka inpuh duh bik reng reng ang. Nizanah tal te khan min zawt se, sawina hun min pe se chuan engkim ka sawi vek ni mai tur. I damsam lo mi? Motor ah kan chuang dun leh reng tawh a. Tlai tin inthlah tir ziah pawh hi tul em em tawh lo. A lakah ka lungawi rih lo laklawh bawk nen a bul hnaia awm ka chak hlawl lo a ni ber. Ka tha e, ka ti sap a. Kan inkawt kan thlen rual chuan ka chhuk nghal thuai thuai a. Tlai dang ang lo tak chuan thlahna thu leh lawmthu sawina thu engmah ka chhak chhuak lo hrim hrim bawk. Inchhung ka lut a, Rengtein eirawng a lo bawl melh melh a, a zai rat rat pah bawk a. Ka mut tha lo zet chu tih reh daih ka duh ngawt mai. Mahse chuti mai chuan a reh thei bawk si lo. Zanriah kan ei lai chuan Dawrawi leh Rengtein tawng char char a, chaw kan ei kham a. Insuk ngai ho chu ka su a, a bak chu tih tur em em a awm hran tawh lo. A tukah chuan a ngai te bawkin ka hun hman dan a fuh teh chiam lo va, ka rilru chu la dam thei ngang lo a ni. Nitin Julie chuan ka lakah sual a chhuah thar zel a, ka dawh hram hram a, ka ngawi mai mai zel a, ka thin a tirim leh ang tih ka hlau khawp mai. Ka thinrimna ka thunun hman loh chuan insual a ni leh mai a, insual pawh hi ka duh dan a ni teuh lo. Mahse hma kha chuan ka thin a tirim ve em a ni. Lo kal teh. Tiram hmuka min kai dawr dawr tu Parinchhana chu ka en kar a, a office ah min hruai lut a. Ka thawhpui ten awm loh lai tak a ni hlauh zawk a, min hmu se chu sawi tur an ngah leh khawp ang. Engvanga min peh hel tlat ngei ni? A rawn ti a, a aw chu ngainat awm hlawl lo. Chutah chil ka lem khawlh a, kar khat chuang chu dawrah mai ni lo, kan inah nen lam ka peh hel tawh chiang alawm. Ka awm danah hrethiam vek a ni mahna. Sawi rawh, Dampui. A rawn ti leh a, a hma ai chuan a aw chu nem deuh zawk a, mahse chu pawh la khauh tha vet vet tak a ni. A chhan a awm lo, ka peh hel lo hrim hrim che. Tih chuan ka chhang ve tak na a, dawt ka sawi tih chiang takin a hriat ka ring. Ka aw chhuak atang chuan ka zam tih thleng chuan a hriat vek ka ring bawk. Ka lung ti awi lo zawngin awm miah suh. Ram hmuk chuan a rawn ti leh a, inpeh hel vang mai mai a chutianga thinrim chu ka ring miah lo, ka ring miah lo tak tak. Ka ti palh, ka ti sap a. Ka darah hmerin bangah chuan min nawr bet titih a. Tun tum chu ka hlau ni ber hian ka hria. A ni la thinrim hmel nasa mai si. A chhan sawi rawh. A tih chuan ngam leh ngam lo hian. I lakah ka lungawi lo alawm. Julie dawt sawina hun i pek laiin kei erawh thudik sawina hun min pe lo a. Mahse tunah chuan a hnuhnawh tawh em a, tunah thudik sawi ta pawh ni la i awih ka ring tawh lo. Ka ti ta nge nge a, a thinrim hmel chu inthlak tial tial in ka hria. Ka ti palh, sawi tura min tih luih tlat avangin ka sawi mai chauh a ni. I laka lungawi lo ringawt thei ka ni lo tih ka hria, min hrethiam hram dawn nia. Ka ti leh sap a, ani chuan min din hnaih sauh a, a rim te, a huhang te leh mi uap hrim hrim chu ka dawl zo lo, ka thaw chham mai dawn. Enge ti tum? Hlauthawng tak chuan ka ti a. Ka hmai bul chet a lo kun hniam chiah chu ka thawk dan a buai nuai tawh a. A thaw rim tui ru tak thleng chuan ka hre vek thei tawh bawk. Khawngaihin awm sawn rawh. Ka tih leh chuan ka sawi zo hman tawk ang tihah a hmui leh ka hmui a insi thut a, ka meng kawk mai. Ka hamhaih mai bakah ka taksa danglam nasa lutuk chu ka khawng vek titih a. Harh chhuak thuaiin ka namsawn deuh a. Mak ti aw zet hian, Parinchan, ka ti hluai a. A awmah nam leh vakin ka melh chho kar a. Rei awmsawn loin min rawn fawp leh nih chu. Ka che tur chu kut khing khatin ka ban pahnih man bet a. Man bet lo se chu engtin emaw tal ka khawih ngei ang. Ka hmui chu fawp satliah mai lovin a hmui a chet tan ta. Ka tum ni miah lo hian ka hmui ka lo chet ve sawi sawi a. Engkim chu ka thunun theih piah lam thil vek a ni tawh. Tal pawh ka tal tawh lo. Awlsam taka min thunun thei chu mak ka ti. Ka rilru thleng chuan a dik lo tan a. Ka chhia leh tha hriatna erawh tlem te a la awm ve tawk tawk a. A mi fawhna dam tak chuan min ti chawmawlh vek ni ber hian ka hria. Ka mit pawh ka meng phal lo hial a. Chutiang em em chuan infawnawm ka ring ngai lo. Min fawptu hmui chu a nemin si ka nuam em em a, a lum vung vung a. Min fawh dan lah chu min pet ni ber hian ka hria. Mahse ka dawngsawng tha em em thung a. Nuam ka ti tih chu hai rual a ni lo. Ngaithla teh, Dampui. Thum chhala ti pah chuan ka chal chu a chal chuan a rawn nawr a. Nghet zetin ka mit ka chhing vawng vawng a. A laka ka awm dan chu ka inzahpui a. Ka awm dan leh kan thil tih zawh chiah chuan min ti zak ngawih ngawih. Kei hian nasa takin ka ngaina che, thupsen pawh a ni lo. A tih chuan ka la mai mit chhing tlat thung a, ka meng ngam rih lo hrim hrim zawk. Min pehhel zawngin awm tawh suh. Cctv tangin ka hmu vek cheu lawm, Julie dawt sawi theih zia pawh ka hria. Mahse hmeichhe tlawm awlsam tak ni turin ka duh lo che. Chuvanga la ban lo pawh chu ka ni. I mit meng rawh le. Min en teh. Ti lehin ka biang tawn tawn chu kut lian zet chuan a khuap a. Ka mit ka men takah chuan kan inmelh hnai hle thung. Ka thusawi awmzia hria tih ka hria. I theihnghilh mai mai lo bawk ang. Ti pah chuan ka hmuiah bawk chuan a fawp leh a. Ka chunga chet dan chu min hmusit ni mai hian ka hre tawh. Khawngaiin ka lakah hetiang hian che tawh suh. I zara nung ve hram hram leh ka naute chawm thei ka ni tih chu ka pha lo. Mahse mihring ka ni a, zawmna ka nei ve sin. Ka ti thawp raih a. Lungngai ru zet chuan ka melh chho ran bawk. I laka ka rilru put hmang hi sawi nawn kher a tulin ka hre lo. I zawmna tiamin humhim sak che ka tum zawk. I duh chuan i chhuak thei, i la awm thei tho bawk. A tih takah chuan rang zet hian ka che chhuak a, ka chhuahsan ta vang vang. A office atanga lo chhuah lai te chuan ka hawi chhuak tha ngam tawh lo. Ka kun deuh ngul a, dawr chu chhuahsan ta maw tihah ka awm pangngai ve thei chauh. Chutah Julie lah ka huat tur a sawi ang hrim hian thu thin khei tak tak a sawi chen a, a chang leh min nuih sawh tih hriat tak hian a nui vel a. Ka ni hman chu nuam hlawl lo. Tlai ban hunah pawh Parinchana hmuh hmain dawr ka chhuahsan daih a, ni lo, min hmu hman ngei a. Mahse bulah chuan haw ka duh loh vangin ka chhuak lui zawk a ni. Bus a ka lawn luh lai te chuan min en reng tih ka hria. Ka rilru mai ni lo, ka taksa thleng hian min en chuan ka danglam thin a. Engtin mawni tak ka awm tlat thin bawk. Bus ah ka chuang haw a, amah lam reng ka ngaihtuah lo ang chu ka tih nak a laiin ka rilru ah awm char char thung a, paih chu a ngaihtuah lo ka tum poh leh harsa tulh tulh in ka hria. Bus ah ka chuang ve tak na a, ka chuang nuam hran lem lo khawp mai. Kan veng bus stand atang chuan ke in ka kal a, kan inawmna nen a inhlat lutuk lo a, thleng phei pawh ka thleng phei har lo. Mahse ka mi hmuh chak loh lutuk kan in bulah lo ding run ta mai. A tirah chuan kal pel nghal mai lo chuan ka tawi khawmuang a. Tih tur em em pawh ka nei lo. Ka ding deuh tawp a. A haw hun ka nghak ang nge nghak lo ang tihah ka rilru insual buai nasa em em a. Mahse tawpah erawh ka phei ta nge nge. Inbe teh ang. Min hmuh rual chuan a lo ti nghal a. Ka kutah chuan a vuan chat a. Khaw en lai a la ni bawk nen ka hawi kual zuk zuk a. Midangin min lo hmu palh ang tih ka hlau a ni ber. A motor chhungah chuan min nawr lut titih a. Hnial a han tan ka tum teh reng nen hnial thei ka ni lo tih ka hria. Chuvanga thu thu a awm ringawt pawh chu ka ni. Khawi lamah nge kan kal dawn pawh ka hre lo. Ngawi reng hian rei fe chu kan chuang dun tlawk tlawk a. Motor vei vak tam lohna deuhah min dinpui a. Inding phei chu hmuh tur a awm lo hrim hrim. Min hmuh hlau zet chuan a lam chu ka hawi phei a. Steering chunga kut zung chal ti che zauh zauh chuan hma lam a en reng a. Min biak mai ka rin lo avang chuan ka mit ka chhin san ta daih a. Thil rim tui tak, a ruk te a rim tui. Ni vut si lo rim hi ka hria. Ka hriat sual loh chuan a perfume inkah rim a niang. Ka mit erawh ka ching nghet hle thung a. Min awm hnaih tial tial tih chu hriat loh rual a ni lo. Mengteh, ti supin ka khabe chu kut hrawl tak, nem leh lum vung vung si chuan a tawk zauh a. Ka meng lo thei tawh lo. Ka mur nasa emai. Min hlau em ni? A rawn tih chuan a zawhna chu chhang loin ka ngawi reng a. Kan in en chiang lutuk chu ka thaw cham mai dawnin ka hria. Chutiang em em a hnai chuan vawi khat mah kan la inmelh hleinem. Ka hmeichhe rin theih awm chhun i ni a, nupui a neih che ka duh. A tih leh chuan ka nam sawn a. A thutna ngaiah chuan a thu ve mai bawk a. A thusawi zawh chiah chuan ka rilru zawng zawng a tibuai vek thei. Pawisa hmanga thlem mai mai theih hmeichhia angah min ngai ni maw? A awm tho e. I pawisa kan hmang nasa em bawk a ni. Naktuk atang chuan i dawrah ka thawk tawh lo ang. Hnathawh tur dang ka zawng ang a, i pawisa kan lo hman tawh zawng zawng kha ka rul leh vek bawk ang che. Ka tih chuan min melh rum khawp mai. Ka thusawi kha lak kawi a tul lo. Thu dik bak ka sawi lo bawk. Nupui a neih che ka tum. Chu chu ka thu tawp a ni. A ti nghet char a. A lam chu ka hawi zauh a. Min lo en chiang lutuk chu ka hawi sawn rang hle bawk. I lo hetih vang a nih dawn hi, a tir atang khan kan chungai tha ka ti reng a ni. Keini mi mawl chuan i rilru engmah kan hrethiam pha ve si lo. Kawngaiin hetiang hian ka chunga awm tawh suh parin chhan. Ka za em em che a, harsatna kan tawh laia min puitui ni a, kan lawm lutuk. Mahse kawngaiin hetiang zawng hian awm suh. Ka ti charh charh a, hmalam chu ka en ngar bawk. I rilru tur awm ang chu ka hria. Ka ngainat ruk ang che hian min ngaina lo tih ka hre bawk. Mahse hei erawh ka chiang. Min la ngaina thuai dawn. Ti pah chuan a chawl deuh dat a. Chuta mah bawk chuan ngaihzawng i nei ngai lo tih leh ka tawhna che vangin i danglam nasa thin tih thlengin ka hria. Chutiang chiah chuan keipawi taksa ka sik hian ka awm thin. A rawn tih zawm leh nghal a. Kan in en zawk nghe nghe. Keini ang chu min ngaina suh, kan hniam lutuk a ni. I nupui nih phei chu awm ang lo lutuk. Khawpui mi ni a, khawpui nula hmeltha leh changkang tak tak nei zawk rawh. Ka ti sep sep a, hnar dan tur ka van tawh tak zet. Chung khawpui nula ho aia ka thlan awm chhun chu nangmah hi ni tlat si ni, Dampui. Hmalam en reng pah chuan a ti a, min en loh lai tak a ni bawk nen ka en tlawk tlawk ringawt. Min thlang lo mai la, chu bakah nang te chu ka tih laklawh lai tak chuan ka hria lawm. Pathlawi ka nihna hi rilru tibuaitu pakhat a nih ka ring. Mahse ka chiang lo. Hemi lamah hi chuan i rilru i sen vak hmel lo. Tichuan a sawi zawm leh daih a, a sawi dik tak tak. Pathlawi a nih leh nih loh lam ka ngaihtuah buai hran lo. Naktuk atang chuan dawrah ka lo kal tawh dawn lo ni mai rawh se. Dawr danga thawhna tur ka zawng mai ang. Min hrethiam hram dawn nia. Ka tih chuan ka thusawi avang chuan a hmel zawng zawng chu inthlak nghal vek a. A lungawi hmel teh chiam lo bawk. Ka thu lo chuan i bang tawp lo ang. Zan in atang chuan zan tin min hmuh beisei bawk ang che. Tikhauh hmukin motor chu ti rum a. Muangchang lo fe hian a tlan chhuak nghal a. A awm dan leh che velah chuan thinrim tih hriat khawp mai. Kan inkawt chu kan thleng har lo hle a. Kan din rual chuan ka chhuk nghal thuai a. Ani pawh haw rang hle bawk. Rengte i nen eirawng kan bawl dun a, ka mut a that leh that lo hrethiam hauh lo hian a tawng siam siam a, ka nui lui vel mai mai a, tawng pawh ka tawng peih lo. Ka laka paring chhan a rilru put hmang te, nupuia min neih a duh thu te chu hrilh ta ila, a pawi angem tih te chuan ka rilru luah a, ka hrilh rih lo ta law law bawk. Ka mualpho theih na ni tlat a, chu bakah duhna emaw, ngainatna pakhat mah ka nei reng reng hleinem. Engtin nge ngaihzawng ka nei ngai lo tih te. Min tawp piang a ka danglam thin tih te hriat reng reng ni. Amah pawh khan a danglam thin thu sawi tak alawm. Mahse ni chuan min ngaina miau a, nupuiah hial min nei a duh thu hmaichhanah ngei a sawi tawh a. Danglam pawh ni se a hriatthiam awm deuh zawk. Kei ve zawng, ka ngainat leh ngainat loh pawh ka hre lo a ni a. Nula in tlangval a va duh a, a va ngaina ang hi chuan ka ngaina rih lo ni berin ka hria. Mahse min tawp piang a ka mur uai uai zel te. Ka thinphur ang em em thin te. Ka danglam nasa thin em em te hi a chhan ka hre bik hlawl lo a ni. Chu mai a ni nang. A huhang leh a mi uap a na leh zel a. Hriatthiam a harin sawifiah har thlawt a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni leh ta sela. Min ngaihthlak sak tute chungah ka lawm hle a, like leh comment kan lo hnutchhiah leh vek ang a, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek ule.